Pathianni chawhma inkhawm ban apiang hian California Bakersfield hmuna kohhran pakhat enkawltu Pastor leh a fapa kum 11 mi chu Gospel Track semin an khaw kawtthlerah chuan an vak chhuak thin a. Hemi chawlhni chawhnu lam khua zet chu a vawt tak zet a ni. Chutah ruah la sur zui bawk nen Pastor fapa chu a thuam hnawlum tha ber ber leh ro tha ber ber chuan a inthuam lum sauh sauh a. Awle ka pa ka inpeih ta e a ti a. A pa Pastor chuan engti turin maw i inpeih a tiin a zawt a. Ka pa kan trek te nen kan chhuah a hun tawh a ti a. A pa chuan ka fapa pawn chu a vawt hle sin, ruah sur bawk si tiin a chhang a. Mipa naupang chuan a pa chu mak te taka en chung chuan, Mahse a pa mite chu ruah sur hnuaiah pawh hrem hmun lam panin an kal mek reng tho a ni lawm ni? A pa chuan, Bawihte, hetiang khawvawt hnuaiah hian ka chhuak dawn lo, a ti a. A fapa chuan ngui hmel tak hian, A pa a nih, keimahin khawngaih takin ka kal thei ngem, a ti a. Tlem a tim deuh hlek chung hian a pa chuan, Bawihte, i kal ang, kha i trek chu la rawh, fimkhur ang che, a ti a. Lawm takin trek chu a va la a, ruah sur hnuaiah chuan a chhuak ta a. Mipa naupang kum 11 mi lek chu an khaw kawt thler leh in tinah te chuan kalin chu a trek ken chu a hmu piang hnenah a pe zel a. Darkar hnih zet ruah sur hnuaia a vah hnu chuan a huh zawr hneh hle tawh a. A trek ken pakhat la awm chhun nen chuan a kal zel a. Kil khatah ding muangin tunge pek leh tur ni ang tih ngaihtuah pahin a hawi kual vel ruai a. A tawpah chuan in a hmuh hmasak ber pakhat lam chu a pan ta chawt a. Kawngkhar hmaah chuan a ding a, doorbell chu va hmet a. Mahse tumah rengin an rawn chhang lo. A hmet nun leh thin a, mahse chhangtu an awm chuang lo va. A nghak deuh vang vang a, chutah pawh chuan chhangtu an awm chuang lo. A tawpah chuan let leh mai tumin a inher a, mahse eng thil emaw ni tak hian a pawt ding tlatin a inhria a. A inher let leh a, bell chu a hmet leh a, duhtawk lovin a kick dawt dawt bawk a. A nghak leh hlek a, eng thil emaw hian chulai kawngka hmaah chuan a chelh ding tlat si. Bell chu a hmet leh a, tun tum chu zawi muangin kawngkhar chu a rawn inhawng ta tlat mai. Kawngkharah chuan nu valai hmel pawh chhe lo tak mai, mahse lungngai hmel tak pu hian aw zawi te hian, Enge ka tihsak theih che ka fapa? tiin a zawt a. Chutah a mitmeng eng sar mai leh hlim hmel pu tak chunga nui saih pahin, Ka pi, ka tibuai che nih chuan min ngaidam ang che. Mahse Isua'n a hmangaih tak zet che ni tih hi lo hrilh che ka duh a, chuan he ka check la neih chhun hi pek che ka duh bawk a ni. Hei hian Isua leh a hmangaihna thu a hrilh ang che, a ti a. A check la neih chhun chu a pe a, kal leh mai tumin a inher a, Ka fapa ka lawm e, Lalpan malsawm che rawh se tiin chu nu chuan a au zui a. Pathiani lo awm leh hmasa berah chuan Pastor chuan inkhawm tan a nih chuan pulpit tlang atang chuan testimony sawi tur nei kan awm em tiin mipui chu a zawt a. Muangchangin biakin tlar hnung ber atang chuan hmeichhe pakhat hi a lo ding chhuak a, a hmel him hmel tak chu a hmuh theih a, heti hian a sawi tan ta a, He biakinah hian tumah in min hre lovang. Pathian ni hmasa hun chhung zawng kha chuan Kristian ka la ni lova, ka pasal hian kum eng emaw zat kal ta khan min boral san tawh a. Chuta tang chuan khawvelah hian mal ngawih ngawih niin ka inhria a. Ka pasal thih hnu kum nga hnuah chuan ka nun khawhar min hnem turin mi pakhat ka nunah lo lut a. Kan hlim dun viau a ka hriat laiin midang lakah min rinawm loh san leh a. Chuta tang chuan khawvela damzui zel chakna pakhat mah ka nei tawh lo a ni. Tichuan Sunday hmasa khatia khawvawt leh ruah sur ni khan hrui leh chair ka la a, inchung ceiling bungrua dahna pindan kailawn chu ka zawh chho ta a. Hrui zen chu ceiling liangah chuan ka suih a, chair ah chuan ka lawn ta a, tichuan hrui hmawr lehlam chu ka nghawngah chuan ka suih a, chair ah chuan ka ding ta a. Nun khawhar leh mal ngawih ngawih thinlungah beiseina reng reng nei tawh lo chu chair atanga zuan thlak mai ka tum a, ka zuan thlak hma chiah chuan in hnuai lama door bell ri phut chuan min ti phu zawk mai a, tu pawh ni rawh se a kalsawn ve leh mai ang chu maw tiin rilru pu chungin ka nghak deuh a, mahse ka door bell chu a ai nasa in a ri chhunzawm zel mai si a, a hmettu chuan hmeh mai pawh chu duh tawk lovin a chumin a chum dawt dawt bawk a, tumah hian ka door bell hi an rawn hmet ri ngai si lova, Tumah hi min hmu turin an lo kal ngai bawk lo va, tu tak ni ang maw tiin ka ngaihtuah a, tichuan ka nghawnga ka hrui suih chu ka ti thawl a, ka hlip thla ta a, kawngkhar lam pana ka kal lai pawh chuan bell chu a ri reng a, chutah le kawngka kan hawng chu awih har ka ti khawp mai, ka kawngka hmaah chuan van tirh koh ang hmel pu, hmel nung sarh mai, ka dam chhung pawh ka la hmuh ngai loh, ka sawi fiah thiam lo khawp a, hmel mawi a ni. A tawngkam chhuak leh cherub aw ang maia awmawi chuan ka thinlung hun rei tak lo thi tawh chu a rawn khawih nung zawk mai a, Ka pi Isua'n a hmangaih tak zet che sin tih hrilh tur chein ka lo kal mai a ni e, a ti a. Tichuan Gospel track tuna ka kut ami hi min pe ta a. Chu Angel naupang te chu khawvawt leh ruah sur hnuaiah hmuh theih lova a pilbo hnu chuan kawngkhar chu ka khar a. Gospel tract chu uluk takin a thumal tin te chu muangchangin ka chhiar ṭan ta a. Tichuan mak tak maiin Pathianin ka hnenah thu a rawn sawi ta a. Chawp leh chilh chuan ka nun chu tih danglam a ni ta. Chumi hnu chuan pindan chungah chuan ka chho va. Hrui leh chair chu ka han la a, hengte hi ka mamawh tawh lo ve. Ka mamawh ber Isua ka chhar ta tiin ka au chhuak ta hial a ni. Scan hnih chuan lo tlai ta se, hrem hmun tawlh liam turin ka lo intihlum hman ang. Han en ula tunah chuan Lal fanu hlim tak ka lo ni ta. Gospel track hnungah khan inbiakin address hi a awm avangin a mimal taka kha Angel naupang hnenah khan ka thlarau chatuan hrem hmuna awm tur a hun takah a rawn chhan chhuah avangin lawmthu hrilh ka duh a ni tiin mittui tla kiang kiang pah chuan chu nu chuan a testimony chu a sawi a. Pathian fakna leh chawimawina ri chuan biakin chu a khawk rum rum mai a. Chutah pastor chu pulpit atang chuan lo chhukin chu Angel naupang thutna biakin thutthleng hmaah chuan a lo kal a. A fapa chu a pawm vawng vawng a, insum zawh rual ni hek suh, a tap zawih zawih mai a. Chutah pastor chuan chu nu hnenah chuan, Check lo petu che naupang chu hei ka fapa hi a ni, a han ti a. Tichuan chu nu chuan naupang te chu a pawm a, tawng pawh tawng chhuak hlei thei lo chuan lawm avangin a mittui a lo dir zung zung mai a ni. Chu biakina inkhawm ho chu mittui tla lo reng an awm lo a ni. He thawnthu hi thil thleng tak tak a ni a, thawnthu phuah chawp a ni lo. Ngaithlatu unau duh tak Pathian rawngbâwl tur hian thiam leh fin a ni lo a, hausak leh rethei pawh ni chuang lo, upat leh naupan lam pawh ni lo, ram thim ram ro hla taka kal kher pawh a ngai chuang lo. Kan bul maiah hian nun beidawng kan tanpui ngai tam tak an awm a, a then tan chuan scan hnih khat kan khawtlai pawh thil pawi tak a ni thei ni. Tin ngaithlatute zingah nun beidawng em em, nun pawh thlahlel tawh lova in awhhlum hial duh rum rum te pawh in lo awm a nih chuan hei hi hre reng rawh, Isua'n a hmangaih tak zet che sin tih hi. I thian tha ber leh i chhungte, i nu leh pa leh i unaute leh i bialnu, i bialpa te pawhin an lo phatsan tawh che a, an duh tawh lo hial che pawh a ni maithei. Mahse Isua'n a hmangaih tak zet che a, i buaina chu Isua hnenah thlen rawh. Anin a hun takah chhan chhuaktu tur che a rawn tir mai ang.